Chibai ule, Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak avangin Pathian ni ni 12 September 2021 kan lo thleng leh ta a, a lawmawm hle mai. Kan Pathian thu zirlai kha chhunzawm leh ila Josua Bungriat chang 30 atanga 35 hi vawiina kan zir tur chu a ni a, zirlai 97na a lo ni ta a ni. Kan thupui atan kan nunphunga kan fimkhurna tura kaihhruaina tih hi ni sela. Nimina kan zirlai chhunga mi Bungriat chang 29na kha an thal tel leh hram ila. Ai khua an hneh thu kan zir kha a ni a. Pathian kaihhruaina leh ruahman anga an beih chuan an hlawhtlin zia chiang takin kan hmu. Ai khawlal kha a manin an man a, an ti hlum a, tlai thlengin thinglerah an khai tih thu Bungriat chang 29 ah kan hmu a. Tlaiah erawh chuan Josua'n la thla turin thu a pe a. Hei hi Deuteronomy bung 21 chang 22 leh 23 thu anga tih a ni a. Chu chu hei hi a ni. Miin thihna khawp sual a tih a, tihhlum a nih a, thing ler a inkhai chuan a ruang chu thingah chuan zankhuain a awm tur a ni lo va, chumi ni la la chuan inphum tur a ni. Thinga khai apiang chu Pathian an chhe dawng a ni si a, Lalpa in Pathianin luah tura a pek che u ram chu in tih bawlhhlawh loh nan, tiin. Jeriko khawlal kha chuan Israel te kha a lo bei let lo va, Ai khawlal erawh chuan a lo bei let a, mi 36 lai an lo that ve kha a ni a. An chhe dawng thinga khai turah Josua'n a ngai a ni maithei e. Thinga khai apiang chu Pathian an chhe dawng tih hian Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta chu min tlan chhuak ta tih Galatia bung thum chang 13 thu hi Chiang takin min hriattir a ni. Ebal tlangah dan an chhiar. Vawiina kan zirlai Josua Bungriat chang 30 atanga thum nga hi Ebal tlangah dan an chhiar tih thupui neia ziak a ni a. Dan an chhiarna hi Ebal tlang chauh ni lo angin kan sawi thei ang a, Ebal tlang leh Gerizim tlang a ni a. He tlang pahnihte chanchin hi lo sawi hmasa ta ila. Ebal tlang hi Jerusalem hmar lam KM 70 leh point pakua a awm a ni a. A san zawng hi tuifinriat zawl atanga tein fit 377 a ni a. A tlang bul thut atanga teh erawh chuan fit 1207 a ni. A chhim lamah Gerizim tlang a awm a, tlang phir ang maia ngaih theih niin a inkar ruamah hian Nablus khawpui a awm a. Chu chu hmanlaia Sekem an tih Kanaan ram chhunga Abrahama a luh a a puanin kaihna hmasa ber hmun kha a ni a. West Bank chhunga tlang sang ber a ni nghe nghe a ni. A tlang chhipah hian Biakin te an tih mai chu a awm a, chutah chuan Baptistu Johana ruh them pawh awmin an sawi. A tlang bul thut hmar lam ah hian thlan tam tak a awm a, a tlang chhip hi khawthlirna remchang tak a ni a, Israel ram pum a lang thei tep a ni. Gerizim tlang Gerizim tlang hi Jerusalem atanga KM 16.6 a hla hmar lama awm a ni a, Ebal tlang nen in epin Ebal tlang aiin a hniam hret a, tuifinriat zawl atang a teh a fit 2849 a ni a. A tlang bul thut atanga teh chuan fit 700 a ni. A tlang chhipah hian Samari mite temple ropui tak mai a awm thin a. Alexander Alexander the Great a hun lai khan puithiam lal Zadua a unaupa Manasseh chuan ram dang mi Sanballat a fanu nupuiah a nei a. Jerusalem temple a upa ho te chuan i nupui i then loh chuan temple ah Pathian i be ve thei tawh lovang an ti a. A nupui chu a lam hmangaih tho chungin then a tum ta a. Mahse a pu zawn Sanballat-a chuan a nupui chu then lova a neih chhunzawm zel theih chuan Gerizim tlangah temple dang Pathian a biak theihna tur sak sak a tiam a. A thutiam chu a ti puitling ta ngei a, chu chu Gerizim tlanga Samaritan Temple lo din chhuah dan chu a ni ta a ni. He temple hi thuthlung hlui leh thar inkara Assuria sorkar laka Israel te chhan chhuaktu Hasmonean lal te zinga pakhat John Hyrcanus an BC 28 ah a tihchhiat sak vek a, tun thleng hian sak that a ni leh ta lova, a chim chu a tluk sawp ang angin a la awm ta reng a. Temple awm lo mah se vawiin thleng hian Samari mite hmun thianghlim a la ni ta reng a ni. Samari mite. Samari mite chu kan hriat angin inthlah pawlh Assuria mite leh Israel hnam sawm lam bik te an ni a. Lal Isua hun lai khan tuna kan sawi mek Gerizim tlang lai vel hi an ram a ni reng a. Lal Isua leh Samari hmeichhe inbiakna Jakob-a tui chhunchhuah pawh Gerizim tlang hnuaia awm hi a ni tih Johana ziak kan zirlai pawhin kan sawi tawh kha. Chu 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 Isua'n he tlangah kher lo pawh a tihna chhan kha a ni a. Israel ramah khaw pahniha an awm a, Gerizim leh Holon a ni a. Mihring thuah chuan Holon, Tel Aviv airport bul ah hian an tam zawk a, mahse Gerizim hi an hmunpui a ni. Kum 2008 a kan tlawh laiin Samari mi zawng zawng chu 750 an ni a, tunah chuan 140 lai an lo tling ve ta. Bible-ah chuan Mosia lehkhabu panga te chauh an pawm a, Mosia hun laia an inthawi dan nia an hriat angin an la inthawi a. An Pathian biak dan pawh Mosia hun lai ang thlapa la kalpui niin an insawi. Zawlneiah pawh Mosia chauh an pawm a, zawlnei dang pakhat mah an pawm lo. Pathianin a tlang thianghlim temple awmna tura tih chu Gerizim hi a ni, an ti a. Chu chu Davidan Jerusalem-ah a sawn mai mai a ni, an ti. Ebal tlang leh Gerizim tlangah dan an chhiar. Jeriko leh Ai khua an hneh hnuah Josua leh a hote chanchin kan hriat chu Ebal tlanga dan chhiar thu a ni a. Hei hi thlalera an awm lai atanga Pathianin a hrilh lawk a ni. Hetiangin, Jordan lui inkan zawh chuan vawiin a thu ka pek cheu ang hian Ebal tlangah lung te chu in phun ang a, Lalpa in Pathian maicham chu lung chher Chher lovin in siam tur a ni. Halral thil hlan in hlan anga lung chungah chuan heng dan thu zawng zawng hi fiah takin in ziak tur a ni, a ti a. Deuteronomy bung 27 chang khat atanga chang sawmah chu chu kan hmu a. Dan hi Levia chi te hian Ebal tlang lam zawk atangin an chhiar niin a lang a. Lungmai cham siam tura a tihna lam zawk pawh a ni a. Chutiang a nih laia an chhe entirna zawk a ni tlat hian Thuthlung hlui tlawm tur leh a tharin a thlak tur a nih zia a entir a ni ngei ang. Lalpa remruatna hi chu a fel vel vek a, kan hriat thiam thar ni apianga amah kan fak a, a remruatna ropui tak avanga amah kan sawimawi theihna tur a lo ni thin. Dan an chhiar dawn hian heng tlang pahnih in epah hian Israel hnam sawm pahnih te chu Ebal tlang lama awm tur leh Gerizim tlang lama awm tur a ruat sak sa vek a. Ebal tlang lama awm tur hnam te chu Reuben, Gada, Aser, Zebulun, Dan, Naphtali hnam ruk te hi an ni a. Gerizim tlang lama awm tur te chu Simeon, Levi, Juda, Isakar, Josef, Benjamin hnam te hi an ni. Ebal tlang lama awm te hian anchhia an entir a, Gerizim tlang lama awm te hian malsawmna an entir ve thung a ni. Ebal tlang chu anchhe tlang tih a ni ta zel a, Gerizim tlang chu malsawmna tlang tih a ni ta zel bawk. Chu chu Deuteronomy bung 11 chang 29 ah a lo sawi lawk ang thlap a ni. Thil mak deuh chu malsawmna entir tura Gerizim tlang lama awm te hi Jakob-a nupui tak fate vek an ni a. An chhe entir tura Ebal tlanga awm te hi hmei fa pali an ni a, a nupui tak te hmei awm awmpui ve ve an nih kha. Hmei fa in an daih loh avang a ni maithei a, Reubena leh Zebuluna leh Ai fate ve ve an tel a ni. Reubena thlah te hi Jordan rala cham bang ta te khan nia, Zebulun hnam pawh hi an ral titih niin a lang. Assuria lal Tiglath-Pileseran an ram Galili leh a chheh vel a runa a lak a, sala a hruai lai pawh khan an hnam hming sawi tel a ni tawh lo. Lalte pahnihna bung 15 chang 29 ah khan. Ebal tlang leh Gerizim tlanga dan an chhiar hi 12 a ni a. Deuteronomy bung 27 chang 15 atanga 26 ah chu chu kan hmu a. Heng hi an zawm chuan Gerizim tlang angin malsawmna an dawng anga, an zawm loh chuan Ebal tlang angin an chhia an phur ang. Helai tlang pahnih te inkar ruam hi sawi tawh angin hmanlaia Sekem khua kha a ni a. Tunah chuan Palestina khawpui Nablus a ni a, tlang kar hi a zau tham viau mai si a, kum 2008 October ni 17 khan kan nupain kan tlawh a, Gerizim tlanga an puithiam Mister Hasni W Cohen hnenah Levia chi ten dan an chhiar kha mic an hmang si lova, a ruam zau tehlul nen engtin nge an vaia an hriat a Amen an tih rual theih tiin kan zawt a, ani chuan a lo sawi uar khawp mai a, Pathianin chutiang tura a siam chu a ni a, a tlang chhip a ding ve ve pawh hi vawiin thlengin kan la inbe thei alawm, a ti a. A bua an ziak ka chhiarah chuan thian kal dun ang hian an la titi dun thei a ni, an ti nghe nghe a ni. Lalpan a mite tana an hmun leh hun tur a lo ruahman te hi chu a nih tur ang tak hi an ni thlap zel mai a lo ni e. Chutiang chuan kan damna tana Krista min ruahman sak pawh hi rinhlelh chi a ni lo. Ram thar an lut hi Lalpan sakhaw thilin bul a tan tir a, Gilgal-ah hriatrengna lung an han phun phawt a, chutah a mite an ni tih chhinchhiahna serh tan loh zawng zawng chu serh a tan tir a, a mite an nih chhinchhiahna a put tir leh vek phawt a, a bul hnaia Hmelma an inring lo lai rawn bei thei tur an han ti mang leh phawt a, Eden huanah sual a lo lut nghal angin Kanaanah pawh an zingah sual a rawn intan ve phat a, Jerikova intanin ai khawbeihna harsatna a siamsak nghal a nih kha. Chumi hnu chuan Ebal leh Gerizim tlangah ram thara an khawsak chhunga malsawmna an dawnna tur leh anchhia an phurh theihna tur thil te a hriattir leh vek a. Chumi thuah chuan anmahni ngei a nem ngheh tir a, Levia chi ten an chhe phurh theihna leh malsawm dawn theihna dan te an chhiar chu a mal te tein an lo amen hnam hnan thlap thlap vek a ni. Hei hian eng thil pawh ti dawn ila Lalpa nena bul kan tan a pawimawh zia min zirtir a ni. Ram angin, hnam angin, chhungkua angin, mimal angin, Kan thil bul tanna piangah Lalpa nena kan tan a pawimawh. Kan bul tanna piangah sual a lo lut ve nghal mai thei. Chu chu a rang thei anga kan tih bo leh kan hneh a tul zia pawh min zirtir a ni. I sumdawn bul tanna chu Lalpa hnenah i hlan a ni thei e. Hlepna dik lo, bukna dik lo, i hlawkna tur ni si i lo pawm chuan Lalpan a hre dawn i tluang hauh lo vang. Heng hi kan zinna ram khawvela kan khawsakna, malsawmna leh anchhe kawng kan hriat theih nana Lalpa min zirtirna te an ni e. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.